Aw vawksa rep vawksa ka rep ih kan bun ang e aw hei. E khai vawksa rep hi ka mukbang dawn mawni le vawiin hi le ha han kaih dawn vel ila a turu buru lutuk a hei vawksa rep aw hei vawksa rep hi hei tukinah ih kan nauten an talh a. Gosen vengah maw hei hmun a nasa ta tui dawn lutuk kg 20 ka rep a ni maw hei ihh veng chhungah ihh vawksa veng chhung tual vawk lo hi chu kei chu ka ei duh lo a ni hriat chian ngei sa lo hi chu maw ka ei duh lo va ihh chuvang chuan tin vawksa rep te bawngsa rep te maw arsa te hi kan zawrh ziah vangin. Eng emaw vawk hrih len vel vak atang khanin vawksa kan rep ngam tawh rih lo va, chuvang chuan eng emaw chin chu kan chawl a, Sunday te a lo nih hianin hei ka dang bei bui hna ka thawk a maw mahse kan sa rep hi a lo hun tawh si a, hei hi thur a lo hun sia video ka rawn siampui duh a, chuvang chuan hei hmel hmai pawh ka chei lem lo paih lo. Inchei vak hi awmzia awm lo aw hei hei a nak tha lai te ka rep tel a ni maw hei tui dawn lutuk a chu chu video siam ka rawn siam pui chak a ni chu hei a thau lai te hi ei a chak awm asin hei hei heng hi hrang sarih in maw a ti leh a thau leh a nak ruh Ei entir nan a thau pa a thau pathum a ti hlang pathum leh ahh hei a nak ruh maw hei a nak lai hi ih hei hi ti hian ih ka pek thin a nih chu maw hei a nak a tui dawn lutuk a nak tha lai tichuan hrang sarih zelin ka pek a chu chu ahh tul khat a nih chu maw a chhan chu bazar angin ahh kan pho si lova. Ih chuvang chuanin ih deep freezer ah te kan dah avangin ih eng nge pack sa in polythene a pack sa in ka ti thin a chuvang chuan ih chumi hma chuanin hei thla ka rawn lak pui a tichuanin phone khat kha zali zelin kan zuar a nih chu ah vawiinah kan thenawm nuin engzat in nge in zawrh dawn a tia ih. Zali in kan la ti a ka tia ui ve kan mahni ah zali sawmhning ka lei a ka ui lutuk pawisa kha a tia ka fapa in a ei chak se in nei tih ka lo hre lo a tia nia kan lo chawl ve reng a i vawksa rep hi mahse ih nimin piah khan kan nau lo leng a admission a hun sia kan vawk hi inchi sawmli leh tih vel a nia talh kan ngai dawn a. A tia sawi a, chuti nih chuanin in vawk a hrisel tha bawk sia ka lo rep ange ka tia hei kg 20 ka la a chu chu ahh chumi sa chu a nih chu ka rep maw hei ih chu chu ahh hei a a hrisel khawp mai an an sa hi maw hei a rim tui tawp a. Ei a chak awm a ni han chhum hluah mai ila maw? Chu chu ka pek hmain maw thla ka lakpui ni vawk hrisel tha hi chu vawksa ei mi tan chuan a duhawm a it awm a nih chu. Ih chuvang chuan tunah hian ka pek anga a duh chuan min lo order chur chur dawn nia tih te kha ka sawi duh a umm hei a chhan chu ahh vawk sa ka rep hian a mawng tam ti te ki rep ngai lo a ni maw a phel leh lam tawp te hi kan la ta tukin zingah pawh chu kan nau Ruati chuanin a sat tupa hnenah khan a hlap te kha hlai thla vek langin a hlap a hranpa lei duh te pawh a awm a a tia. Chuvang chuan a hlap te kha an hlai vek a, hei a nak leh lam tawp kha a zak dawh thlengin ka sah tir a maw hei a ei a tui tawk dawn lutuk hei tui dawn lutuk hei ih chu chu. Video ka rawn siam pui a nih chu. A chhan chu aw sahrisel tha te kha ei a chak awm ve a, an ṭam kau phek te nen te han chhum ila maw tui dawn lutuk a hi hei a tiat chu in hre mai em tikhan a tiat a hrang hi a te chhe lem lo a nih chu maw hei umm. Hrang pangai a nia hei a nak aw hei tui dawn lutuk hei hi hei a ti tha lai aw hei ti hianin kan pack ang a ka pack hma ka pack hma thla ka rawn lak pui a ni hei ti hianin umm. Thla eh ti hianin ka pack tur ka chhep diat diat ang a, a tha bik te chhe bik te awm lo hian ka chhep thin a nih chu maw. Chuti lo chuanin a leitu tan khan ih hei a inkhuang rual lo palh te hi ka hlauh avang hianin ka chhep thin a nih chu. Tui dawn lutuk maw sa hi tui hnai sia kan rep zo chiah a ih. Lei duh kha in awm chuan min lo eng lo vang a umm tihianin hei umm umm tihian hei eee tui dawn lutuk tui dawn lutuk aw.